Pathian Thu Thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Exodus bung sawmparukna atangin Mana leh Vahmim, tin Elim hmun ata chu an chhuak a, tin Israela thlahte pungkhawm ho zawng zawng chuan Aigupta ram ata an chhuah a chin thla hnihna ni sawm leh ni nga niin Elim hmun leh Sinai tlang inkara sin thlaler an va thleng a. Tin, thlalerah chuan Israela thlahte pungkhawm ho zawng zawng chu Mosia chungah leh Arona chungah an lo phun nawi ta a. Tin, Israela thlahte chuan an hnenah, Aigupta rama Sabel bula kan thut laite leh chhangkhang khawp kan ei laite khan Lalpa kutah lo thi ta zawk mai ila aw, mipui pungkhawm ho zawng zawngte hi Thlalerah hian rilṭama tihhlum turin min hruai chhuak a nih hi le, an ti a. Chutichuan Lalpan Mosia hnenah, Ngai rawh, van aṭangin in tan chhang ka rawn sur tir ang e. Tichuan mipuite'n nitin nikhat atana chanvo tawk chauh zel chu va chhar ṭhin rawh se, ka dan an zawm nge zawm lo ka fiah theih nan. Tin, heti hi a ni ang a, a ni rukni chuan an va chhar an va chhar a. A ni rukni chuan an va chhara chu an buatsaih ang a, tin ni tin nitina an chhar leh hnih zel a ni ang a ti a. Tin, Mosia leh Aarona'n Israela thlahte zawng zawng hnenah chuan, Tlai lamah chuan Lalpa chu Aigupta rama tar hruai chhuak tu ngei che u a ni tih in hre dawn e. Tin, zingah pawh Lalpa ropuina chu in hmu dawn e. Lalpa chunga in phun nawina kha a A lo hriat tak hi keini te chu eng nge kan nih a, kan chunga in phun nawi mai ni an ti a. Tin, Mosia'n chung chu in la hria ang, Lalpan tlai lama sa ei tur a pek cheu a, zing lama chhangkham khawp a pek hunah cheu chuan Lalpa chuan a chunga in phun nawina kha a hre reng si a, keini te chu eng nge kan nih ni, kan chunga phun Ka chunga phun nawi in ni hleinem, Lalpa chunga phun nawi asin in nih hi, a ti a. Tin, Mosia'n Arona hnenah, Israela thlah pungkhawm zawng zawng hnenah hian, Lalpa kiang hnaiah lo kal rawh u, in phun nawina in phun nawina te kha a lo hriat tak hi ti ang che, a ti a. Tin, heti hi a ni a, Israel-a thlah pungkhawm zawng zawng hnena Aarona'n thu a sawi lai tak chuan thlaler lam chu an han thlir a, Ngaiteh, Lalpa ropuina chu chhumah a lo lang ta a. Tin, Lalpan Mosia a bia a, Israel-a thlahte phun nawina te kha ka lo hria a, an hnenah tlai lamah chuan sa in ei ang a, a tukah chuan chhangkham khawp zetin in ei tawh ang, tichuan kei hi Lalpa in Pathian chu ka ni tiin hria ang a ti e, ti ang che tiin. Tin, heti hi a ni a, tlai lamah chuan vahmim an lo thlawk chho chiam a, an riah hmun chu an An riah hmun chu a dap chhuak ta dul a, tin, a tukah chuan an riah hmun velah chuan dai lo tla dup a, tin dai tla chu an a han hul ve leh chuan ngai teh thlaler lei chungah chuan thil per te te vur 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 thal tiat lek lek te hi a lo awm tuar mai a, chu chu Israel-a thla ten an han hmuh chuan eng nge maw ni chu le an ti hlawm a, eng nge ni tih an hre si lo va. Tin, Mosia'n an hnenah, Lalpan chhang in ei atana a pek zeu a nih hi, hei hi A ni, Lalpa'n mitinin mahni kham khawp theuh chhar ulangin mi pakhat tan awmer khat zelin inchhungkaw mihring awm zat ang zelin inchhar tur a ni. Mitinin inpuan inchhunga awmte tan chuan inchhar tur a ni tia thu a pek tia thu a pek chu a ni. A ti a. Tin, Israela thlahte chuan chutiang chuan an ti a, thenkhatin an chhar tam a, thenkhatin an chhar tlem a. Tin, Omer, Omerin an han ti a, a chhar tamin a chuangin a nei lo va, a chhar tlemin a tla chham hek lo. Mitinin mahni kham tawk an chhar theuh va. Tin, Mosia'n an hnenah, Tumah-in a tuk lam atan chuan khek Suh ang che u, a ti a. Nimahsela, Mosia thu chu an pawm duh lo va, thenkhat chuan a tuk lam atan an khek a, tichuan an lo a lo lung a, a lo rim chhe ta a. Chuvangin Mosia chu an chungah a thinrim ta a thinrim ta hle a, chutichuan tuktin mitinin mahni kham khawp lek zelin an chhar thin a. Ni a lo tlangsan veleh a tuiral vek thin a. Tin, heti hi a ni a, a ni ruk ni chuan chhang chu chu a leh hnih, mi pakhat tan awm er hnih zel an chhar a. Tin, chung pungkhawm ho roreltu zawng zawng chuan Mosia an va hrilh a. Tin, ani chuan an hnenah, Chu chu alawm Lalpan naktuk hi chawlh der ni, Lalpa tana chawlhni thianghlim a ni e a tih chu. Chuvangin, a awma awm in duh leh awm ulangin, a chhuma chhum in duh leh chhum rawh u, chumi bang chu a tuk lam atan in dah dawn nia, a ti a. Tin, Mosia hrilh ang chuan a tuk lam atan an dah hrang ta a, chu chu a rim chhe lo va, a lung hek lo. Tichuan, Mosia'n vuin Chuan hei hi ei rawh u, vawiin hi Lalpa tan chawlh ni a nih hi, vawiinah zawng leia tla in hmu lo vang. Ni ruk chhung chuan in va chhar thin ang a, a ni sarih ni erawh chuan chawlh ni a ni. Chhar tur reng reng a awm lo vang a ti a. Tin, heti hi a ni a, a ni sarih ni chuan mi thenkhat chu chhar turin an va chhuak a, chhar tur reng reng an hmu zo ta lo va. Tin, Lalpan Mosia hnenah, Ka thupekte leh ka dante hi engchen nge maw pawm duh loh in tum ni aw? Lalpan chawlhni a pek che u hi hre ta che u mawle. Chuvangin ni ruk ni ni hnih tla ni hnih tla tawk tur chhang a pe che u a nih hi. Mitin mahni hmun thevah awm hle hle mai ro. Ni sarih ni chuan tumah an awmna hmun ata chhuak hauh suh se a ti a. Chutichuan mite chuan ni sarih ni chu an chawl ta a. Tin, Israela chhungte chuan chumi hmingah chuan manna an vuah a, koriander koriander mu ang maia var ser a ni a, han ei chuan chhang per khawizu nena siam ang a ni. Tin, Mosia'n hei hi a lawm. Lalpan, hei hi in thlahte thlengin Omer khat Vawng tha rawh u, Aigupta ram ata ka hruai chhuah lai che u a, thlalera ka chawm thinna che u chhang chu an rawn hmuh theih nan tia thu a pek chu a ti a. Chutichuan Mosia'n Arona hnenah, Bevala langin manna hi omer khat khung rawh, in thlahte thlenga vawn reng turin Lalpa hmaah dah ang che a ti a. Lalpan Mosia thu a pek ang chuan Arona chuan vawn reng turin Thu hriattirna hmaah chuan a dah a, Israela thlahte chuan mihring chenna ram an thlen hma loh chuan kum 40 chhung chu manna an ei thin. Omer khat hi Ephah hmun sawm a then a, hmun khat huh a ni.